Fengin chuan ama zana chibai bu ka lo kun te hne na chuan ato ke ti in an hne na chuan ali peka chuan khatia kun niam kher kha angai to lawang pa ngai takin inom to don nia ati a wa shu kharun pen ma in a hne na chuan Divine Lord in Heavenly Palace Emperor tan hian min ruata chuwang chuan dan angin nangpo in zan chibai min buk turinia sin a han ti ve ringota Fengin ngai dan chu ani vak me lo hle a wa shu bulami po chuan Heavenly Palace le berani na anga dan angin ani Phoenix Emperor po chuan chibai ibuk turani ati le chuan dan min shila wangin kalome kalau sha to ang ti in ma se wa shu hne na chuan keipo Phoenix Emperor kani a zana chibai min buk tur ini lawem ni ati a chu mai ba ka a hne na chuan he thil lom na hian peacock lal alokal ve nge yanga ti in ani po chuan min mu huna zana chibai min bukin akun nyamang dan angin ti in a soya wa shu chu a thin rim hle to a soizelin wa shu chu peacock clan na mi ani a peacock clan te chu Phoenix clan te za ngai na hnuaya oman ni zia te chu sha turin le nakina he Heavenly Emperor ini na hi ichel ring ani lo po in bansan a chol huno omang chuti huna chuan in clanin an twar nge yang ati mek lai chuan wa shu chu azam to hle a engwanga he thil wanga kan mer nge ini ti in ma se abul hnaya mi te chuan in kan tan chiat na athlen ai chuan aduang chuan za na chu lan tir mai ro alo ti a ato pa chuan za na chibai chu bukin a han kun nyam tange nge a Fengin po chu abula alo kal hnai nu chuan tuna china ini na sha chang to ang che alo ti ve saka wa shu po chuan engma ati theilo ti a sha ta wang chuan ole ti in lo chang ve bok chutia anum ve la chuan yangi po chu lo thlengin mi zong zong ma chuan alo pheya za na an lo lan tir sap sapa yan ki chuan tuna china tu point he thil hi shera o Phoenix Emperor hi ni na sang ber do tu chel tu ni na angin za takin in en turani ani lo chuan shem na in tok nge yang alo ti ve boka wa shu hne na chuan ka soi chu adikem ati khera ani po chuan adik thu chu lo soin Fengin hne na chuan Phoenix Emperor Fengin khonga in Divine Lord wangtal po hian kathil ti swal khamin ngai dam don ya ati chuan Fengin chuan Divine Lord ming lam kher kha anga yem ni a lo ti in yan ki en chung chuan Divine Lord hian wa shu hi zirtirna pe kalanga ni mel ke chu ka local masa ange ti in akal ta da ya yan ki la chuan an ma ni chu awum zui da yawang chuan mi te chuan engi omzia kan Divine Lord hian Phoenix Emperor hi angai sakle mai an lo ti sap sapa wa shu la chu alung oi lo kher mai yan ki chuan Fengin le ayu te thudu na thil an lo in chu awazoma in tur te chu a han thlit saka Fengin la chuan mundang thu thadam na atam nen alo ti ve a ani la chuan mi an tam lu tuka ti in thil chu a han ina atui hle mai ala ti zui Fengin chuan I thil ka man don wang khan kanin nel ta viau ti na ani lawania alo ti ve a kalmai tum chu pot chule in dik tak chuan kan thil ti tur vel kha soipui tur che ka nei ati a Heavenly Palace hola chuan yan ki pian chamlom tur chuan Fairy Lord tam tak te chu an lo chu khoma ma se Phoenix Emperor Fengin chu alo la thleng lo chu an lo ngak chap wa shu chuan ama lam turin ni ka watir do nem ni ati chuan yan ki chuan angai lo thu chu alo shila an pe a Query Lord pakhat chuan kan Divine Lord hian nupui nei ngai to ani alo ti a yan ki chuan ala hun lo thu lo soin ami te chuan Fairy Realm ma hian Fairy Lord mel thatak tak po an oma du sa ilo nei zok nge an ti chuan chuti lai tak chuan Phoenix chu ani na tak nen ron thlokin a ron thlenga a eng moin mi ho te po chuan an lo en dau dawa ti chuan Fengin te pathum chu an lo thleng ta a Fairy Lord thau chu lo dingin za na chibai an lo buk hloma Fengin chu malam panakalin yan ki po chuan lo hmak ve a chut na thleng chuan an kal do na mi te chuan Phoenix Emperor hi kan Divine Lord du chu an yang an lo ti ve bok wa shu chu zuno choi chuan Divine Lord tan ti in a han doma yan ki ve thung chuan nuam taka an zawai an man tlan theinan ti in an in ho ta a
chutia anom lai chuan hongi le lin mo te kha an lo thleng ve a veng tu te chuan lo suin ti din an lo tuma an ni la chuan an ker lowin an kal lui zela wa shu chu lo pen ma vatin engwanga chu tiang ron lut ngam nge an ni ti in shwai va tur chuan lo ti a yan ki chuan ama som te an ni thu chu alo soi vat vengin po chuan he hmuna hian thudik soi chuak tur lo kal an ni thu soin ama le demon emperor a chui te chuan ama a an lo choi chwa thei lo boina kha chui suin thudik kan mu thei to do na ni an lo ti ve a wa shu la chuan world inspection mirror manga engkim an mu to thule a chui chu tol that tu ni mai ba ka Daze mountain ti chevek to ani ti achiang ani lom ni alo ti ve boka fengin chuan a thil soi chuan engma proof anei lo thu in lo hnial ve boka wa shu po chuan khati hun lai kha ni om lawa engma ishe lowe alo ti chuan yan ki chuan ani chu a om lawa ni mai thaya ma se a om ka sha lom ati a kwingi po chu aron lut ve che a chutia Daze mountain mi ron lut ve tamai chu mi te po chu an lo phun sap sap hloma Kwingi chuan zana lan tirin a local chan te chu asoya ama a chuan an ma ni khan ama chu dive energy manga ti boy ni thu te arun soya chutiang bokin Daze mountain boy na apo khan divil te anin rola chu thudik chui chwa ngei turani thu churon soin arun ngen soya yan shuang po chuan run puivatin keipon ka sha e alauti ve boka a chui po khan thudik chu zong chuak turin an lo kalani alauti ve le a ama po chuan emperor a tha lo thu le quinglin ani thu te aron soi le a fairy lord yu feng po churun thau chuakin ani po chu demon emperor tha na apu ani na churun soin thudik lo ani thu le achem an ruk saka devil hawin an hmangani alauti ve boka anzinga mi pakhat chuan Daze mountain chiat na kha God's layer flower ainin alo phun wangani thule ama kha chiat na thlen tu ani alo ti chuan yan ki po chu angoi thei talaw ayin chu chulawa po che to lo tura ron soin arun kalma a archaic essence per kha arun phora chumi manga thil swal te tu asha chwa tur thu chu arun soya fengin po chuan fairy lord te po an lo kala an poina mangin wall inspection mirror matrix an honganga thudik kan mu chuak nge yang alo ti ve a mun pakhata chuan kalkhomin yanki chuan april chu a han phora chuti ralin akyanga chuan fengin le a jui te po an lo oma fairy lord te chuan chumi mang chuan wall inspection mirror matrix chu an hong ta a chunga chuan an pathum chuan an luta an thudik mu chwa tum te chu a omna an zong do na ni a jue self destruction hellblade chuan an kalna tur lo pui don boka matrix chunga chuan an pathum chuan an lo om to a hmasabera chuan in spirit protection a roan da thatlai khalo langin fengming chuan alo thlak ani ti chu an hmu a chu mai ni lawin ama chu godly slayer pangpar lo ru chuak tu ani a in ni lawin an pu na kha thudik lo ni in fairy lord te po chuan poyan lo ti hle maya chungan hmu te chuan fengin chuan pon lam hawin an lo mu ve theinan chuan atilang zela chutia fengming ai nam hnoi chu an thin rim hle a ama va shwai ro u an ti bok fengin te po chuan adota an chui zui tur te chu an lo pan le a quinglin in emperor te athatla hi alo ni a chui lo ni hau lawa quinglin po chu ama chau ni lowin ama puitu pakhat hi alo oma ma se an mu cha thei lawa thildum hian lo hlia tlat wang chuan fairy lord te po chuan devil te puitu fairy te singa omani ti in an lo ring ve ta a wamau po alo hlau thong chan hle a ama ani ti an shat bai chuan apoi vek don si a aruk chuan apawar chu amanga fengmin an phuar ding lai chu vadoyin matrix siam tu pakhat chu avasut tir chora chu chuan matrix a chuan boina lo thlenin a chunga omte chuan boina an to theiwang chuan chuak wa tur chuan an lo ti ve a fengin te po chuan matrix in boina anei ani ti an lo shewata thok lekha ta anom na chu thliron thowak wakin an che boi chana a sang chho chuan chu matrix chunga chuan energy chuan a pot hloma fengin chu yan ki yan condensing mountain demon ho hne na ta alak le ta
ain apek theinan abe ni ti te sha in aduta chuan hmun danga alo om le a emperor lan fengan aru ka shremna ato lai te kha awa hmu a chuti lain a jui le yan ki te chu an lo om dun theya fengin chu an lo zong ve mek bok chu mai ba ka fengin chuan hwa shu hne na yan ki yan ain tan thil awadi lai te chu a hmu a thok le khata an hne na chuan lo le tin an pathum chuan matrix an chhuah san theinan an thil ti theina te hmang chuan an han tang hawa an chhuak thei ta bok an va chhuah chuan an lo ngai ven sap sap hloma yan shuang po chuan a jui chu a tha em ti chu zo atum thua ka ma se a chul li a juya na en lai po chuan alo hmu lo der top fengming chu an ma a chuan lo ching thiti rin waw mau chu ron chong chhuak ma saberin nang hi ini mo daze mountain na godly slayer pangpar lo phun tu chu alo ti wata wa shu po chuan emperor lan feng min tha saka keima nge hian kada chadon che ani ti in apawar chu a han manga ma se fengin chu lowin rol vatin wa shu chu poi ati thule fengmin chuan thil swal takti ma se engma thil dang approve na ala om lawa tuna chuan heavenly palace dan angin shemna amunge yang alo ti ve a chuti ralin fairy lord tu feng po khan ni e lelfanu hwa shu in sum ri ro fengming hian ati swal ang shemna chu amunge yang alo ti ve boka fengming po churon chong chhuakin phoenix emperor godly slayer pangpar kha karuk chhuat tak zet chu ani a ma se keima phun ani lo chu ba ka emperor kha ka tha ani lo tak zet ani khang thil ka ti na chan chu phoenix clan na ka ni na ka chel reng theinan nangma I lo pian le tur ka ti top theinan ani alo ti a yan ki churun pen ma in mi pui zong zong ma a chuan tikhan thu dikan shata a in diklo taka pu ni in anun na hial a chan boka engma she chiang lowa thutluk na siam poi tak zata ni ti in ama sabira chuan a in daze mountain disciple a jui demon emperor le fairy lord tu feng te hi diklo taka pu ni in engma anti swal lawani anma ni hi tu po in lo sha ula chulawa tu ma in thuthang diklo in lo theder tur ni lo chu mai ba ka demon le fairy te kum tam tak chata ka kan lo om ho to na po kan wong nung thar le tur ani ati a adot lia chuan kan emperor te thattu chu tu po ni se kan zong chhuak le do na ni ti in chumi chhungin fengming po in shemna atok ngei bokang tuna chuan heavenly prisoner kan da ri bokang chu ba ka tuna china demon realm le fairy realm te po kan tho howa di velte lakata kanin ven to na ngai do na ni alo ti a mi te chuan za na lan ti ra kun nyamin ole divine lord ti in athu an som tur thu chu an lo soi hloma mun pakhata hian a jui hi alo oma alo hoi kwal vela eagle king le yan shuang a hmu chuan lawin siam rem vatin an zone lo thlen chuan an lam lo hoin an han kawa eagle king chuan yan shuang po chu a hminga han lama eagle king chuan yan shuang soi turi ne yem ni ti ina zota ma se ani chuan nei lo alo ti ringota ani chuan kalila atia an kal le tangal a jui chuan soi tur ka nei lo a ti in makalo ti hle a voi khat ka tlai dek deka ti hian min thin rim khumania ti in alom hlol lawa fengin po chuan wa shu chu kawin alo thleng ve che a wa shu chuan enge ni ta ati chuan fengin chuan matrix sakanom lai khan emperor lan feng khan nangma wangin shemna twar ti ka sheve kalom alo ti a wa shu chuan enge ka chunga idu alo ti vata ma se ani chuan lungai lo turin le emperor lan fengan itana twara chu chu ka za sak le a engma ka soi lawang ma se ka soi du chu tu na china chuan film khur tuang che alo ti a wa shu po chuan akal nu chuan engtin nge alo let ve chawa lan feng ne na kan chung chang a shat em le ti in makalo ti ve hle fengin let le chu yan ki hian lo ngak renga I in hliam ti ka sha a ti in akut chula ka tuma ma se ani chuan ka tha e alo ti ve a ma se ati lui tlat wang chuan yan ke chuan akut chulak sakin a in hliam na chu ati dam saka ana emati chuan na lawe ati sak maya I tha em kan thil mu te khan a chhongo tangche ati a yan ke chuan a in kha tha takalo en kula lo veng him tur kanya sin ati a fengin po chuan atana athil ti sak zong zong te a han sha nu chuan a hne na chuan
atan I thei to pi chua ti chu ka ring to e alo ti ve a chu wang chuan kan pahnia thodun chu ka rem ti e a ti chuan ani mo alo ti vat fengin chuan chu chau chu thil dang omlo alo ti vata yan ki chuan ole tuna po hian thil soi pui tur che alo kal kania ti in godless layar pangpar phun tu kha fengming ani theilo ani chu ve khorani a phun tu chuan a kut ding lama hmangani ti in a hmela mu theilo thu te chu alo soya fengin po chuan midang an tel ve ani fengming che alo po hi tuna hian tan ina chuan kala fengming chu thu zo chana nga yani alo ti ve a fengming po chu tan ina chuan an lo khaya veng tu te chuan adam chunga hetia om to turani thu soin an lo chwa sana chutia an chwa san nu chuan fengming chu a in ngai to na sa hle a hetiang hian ka om theilo ka thil lo ti to zong zong te kha ti in uluk takin hun kal to a divil pa nen an tho ho na te kha ngai to in godless layer pangpar phun tu chu peacocking hau mau nen an om da nain an zia chu a she chhuaka ama nge ni ti chu sha in veng tu te chu a aw vak vaka miswal chu ka she to ti in ma se thil dum hi lo lu tin chu chuan fengming honga chuan run zemin a that ta da ya fengin te an lo thlen chuan a lo thi fel der to a taksa chu da thla in an han en dika divi energy chu mu in fairy energy an mu lo wang chuan chu thil ti tu chu a chak tok hle a demigod ani chep to ti an she theya an mu wata ngai to bok fengin chuan yan swang le apa eagle king te chu lo mu in a jui po chu a ron thlenga fengin eagle king ti in yan swang nang po mo ingi hetai ti in an kyanga chuan awa thu ve a yan swang chuan ti tur poi mo wangin kapanen kan lo kalani ati a jui chuan fengming chung chang sha te khalo soin fengin po chuan hemi swal hi kan rin ai a fing tat mai ti dan kan ngai to wata ngai do na ni alo ti ve a eagle king chuan ti dan pakhat chu a om chutianga fairy divi energy mang kan sha theinan chuan fairy le demon demigod ni phave ve anin nei anga ya chu ani nei na chuan divine light a kau chuak do na chumi eng hnuai yami te chuan divi energy an lo nei ani chuan kan she thei do na ni alo ti a fengin ve thung chuan chung thil te chu hun re takal ta achang an ti to lawani ti in kan ti thei do nem ni alo ti ve boka a jui po chuan chu in nei na akal lo chu an rin hlel om ngei bok do na alo ti ve boka eagle king chuan yan swang chu en pa in a ma a an thil soi kha angai to chhuaka lo chung chuak le in fengin le a jui te chu fairy le demon an ni ba ka demigod ve ve an ni ya an ma ni chu in nei tamai se adik theyang alo ti chuan fengin chuan alo rem ti lawa a jui ro chuan apoi lo alo ti khop maya fengin chuan yan swang chu angai chang hle maya ma se atopa ani po chuan chu plan thataka ni miswal anjong chuak watani lo chuan a chak tel tel don si a ti in nei na chu kal tlang pui tur chuan alo ti ve a fengin ne na chuan yan ki wangem ni idu lo ati chuan ani lo thu soin chutia yan swang point apom ta ka chuan a joi ne na chuan ani chuan kanin ne yang ma se thu dik kan mu chwa ve le mi zong zong ma a kanin nei na chu alemani thu kan soi li ang alo ti a ani la chuan te reng mai ti in ma se kanin nei tur thu chu yan ki ne na keiman lekha in ka shilang ati ve tlata yan swang chuan verbo samhwana khan ama chawa chu in zualo in meka a jui ne na annun hlui te kha angai to chhuaka fengin chu abula lo kalin tinge nangma chawa ilo oma minlo kau ve ta che atiya ani la chuan ni e keima oma thil han ngai to vel mai ka tumwanga lom ati a fengin chuan a jui ne na kani ne tur wang kha nem ni ti ina sota a jui chu chan ang chawa en thole ani nei na tur po ale mai ani thu te asoya yan swang chuan chutiang ani law ka she thiama lom alo ti ve a ma se fengin chuan kum tam tak he hmuna hian ilo om pui to a he perbo som hun hi ilo en kol puya chan ringot ang chuani en lo ti ka sha lom ati chuan yan swang chuan he perbo som hun hian keile ama in som na anei tir hleinem nangma ta na lom heng te hi alo phun ati a ma se ama chu thei ngil turin thutluk na asiama ni ti te chu asoya yan swang chuan
Phoenix Emperor inni a anila Demon Emperor ani boka keipo Eagle Island a letin kani na ka chelanga Eagle King chak tak kani dona ni ati a fengin chuzubur chu peve in kha in vero ati ya ama chuan han in li a fengin chuan soimai tur po chu a hritu lo alo en top Demon rang po lo langin linmo chuan a joi chu inin nei dona mo alo ti a an plan te chu a joi chuan alo shela linmo po chuan ama atanga ilo du to ania I hlim viawa karin nen ma se karin a in I phur lo a chan te a umem ati a joi chuan ka hlim lu tu kalom ma se a in le fengin te hi mithu mun ni ma se a in chu a hlim thein a thathau em a fengin chu angoi choin a claim em a ama hi ne la har to ani ama angkhan ti in a soya ma se kalom pui ni tuna chuan Phoenix Emperor ni in ni na chatta ka chela ati a thaulwa in engpo ni se kani ne chungchang thuwa po yanki han chai kolte po achak omve shimshim alom ati veli a ninmo po chu thawin ani chuan ithil turvek po chu kan boi puenge ti in chuaka 100 Bird Island a washu chu letin apa chu alova mu a apa chuan enge hetai lo ti tak ati chuan washu chuan Emperor Lanfeng an tha la ya a munami lo om kha isha em ati a apa chu arin helmel hle a apa la chuan isoidan chuan min varin helmel ve alo ti vat washu po chuan devil energy ineya chu ba ka heavenly palace osam takalu chuak thei ini boka ati chuan apa chuan ole min ring hle hle mai thil pakhat ka hmuti rang che ti in ama chu Lanfeng taksa anda na a chuan shwaile tin apawar chu han hmanga Lanfeng kut chu aron che a chu washu chuan na hmu in alom hle a apa hne na chuan ani chuan devil rei ma thil engim hmangin Lanfeng hi kan kai tho thei don ti na emni ati a apa po chuan oni e chu ba ka engwangin nge ka fanu pasal tur chu ka tha te lu lang ni ati a washu po chu in thiam lawin ama a chuan a thing chi a ka ti palani ka pa khatyang ka ring hlel che kha ati ya apa chuan a kai tho wat an pa fa chuan ti zelin washu chuan fengin in engwanga kuingi le a in te kha puitlat nge ani thu dik she chuak turin ani chu alo let na ala rei lo ba ka khang te kha lung kham bak tur po ani si lawa ati a chu mai ba ka plan nein yan ki a hnai theinan ama chu an thil chuya apuyanga Lanfeng thattu ka sha du thawa wangin chu chuan min huat na te po ati zia omma na ti chuan engchia nge fengin hian ti atum te po kan she the nge yang alo ti a washu chuan scroll poimo yan ki te thil chui na poimo tur chu pe turin alo kala a hne na chuan tuna china engthil po mo la min lo shilla ka thei top ka chuang nge yang alo ti ve boka yan ki po chuan o tuna po zo tur che ka nei lom atia washu hne na chuan Emperor Lanfeng an tha nuwa aveng tu te le na thok tam tak banan ni a chan mu mal record po om lo kha engia chan ati chuan washu chuan an na te thok chalawin an ril ruwa om lo em a thil ti swalan nga chin zia te chu soin chu wanga ni alo ti a yan ki po chuan inung zoi tu chia lo po kha bana ni ti kalo sha a engwange ati le a washu chuan Lanfeng kwang veng him tura ka ti chu aveng him tok lawa a che che pa chu wanga ni ama chu tuna po shem ni in hanrel ma da ani alo ti le a chutia anin biak la chuan veng tu kharon kalin yan ki hne na chuan in nei som na le kha pe in Phoenix Emperor le Demon Emperor te anin nei do na som ve ini ati chuan alo oi theilawa makati hle man mo takin anni ho chu akal san nga la fengin po chuan anin nei na tur thu te chu a chia hlo hne na chuan lo the dar tur chuan ati ve mek boka yan ki churon thlengin engwanga a chui ne na in nei tum nge an ni azota ani la chuan ta soi khera ngai lo alo ti a mi du du ka ne yang thu nei na i nei lo ati boka yan ki chuan ngen ngol takin midang pasala nei su a in ati chuan apo din na chu a thla ti ra a in kani lo chu ba ka a in hne na khan ani chu mi pakhat ve mai adam hun chung rei taka ka to na ni iti ni lom ni alo ti ve maka yan ki chuan khang ka soina chan chu a han ti chuan
engia chan alo ti vata yan ki chuan soile du lawin engma ani lawe keima thiam lawani ati a fengin chuan I thiam lawani emo ni lawe mo po ni se kathil ti tum chu kal tlang pui ni ang ti in kal san ta dai wa shu po chuan apa hne na chuan Phoenix Emperor le Demon Emperor te anin nei don thu te chu alo shila ma se wang mau chuan eng thil mo tak plan an nei nge yang ti in alo ngai poimo in alo thong hle a wa shu la chuan ma se anin nei te chuan kan tan du thu sa manyang yan ki kan lama kan chan tir theyanga alo ti a wang mau ve thung chuan thil engi mo tak plan an nei yang ti in keima ni ta na poi theyang chu wangin enge ti an tum kan sha chwange nge nga ya ni alo ti a wa shu po chuan pui chu alo rem ti ve bok chuti lai nian ki po chu ama chawlo dingin in ne na chungchang te chu alo ngai to a anni ho chuan chu in nei na mang chuan enge mo tak ti an tumani nge yang ti in ka sha chwange nge nga ya ni alo ti ve bok a jui po chu a chhe hlo te chuan anin nei na turvel thil tam tak keng chuan an lo mu a engber chunge Phoenix Emperor ne na ipek don ti in an lo zota ani la chuan thlan tur shader si lawa aril ru chu alo ha hle chuti lain asipai pakhat local chu lo zot vatin yan swang chu local don nim ati ya asipai chuan na tho turanga awangin a local don lo alo ti a jui chu a thin rim hle a chutia ama pui tura a local theilo chu chuti laia kara a chha hlo chuan linmo wan arang lama chung thil te chuti fel turin a du thu chu a shil le a kasya e alo ti mak ti chuan yan swang puina dil tur chuan Eagle Island a chuan akal tange nge a avathlen chuan yan swang la chuan kabuai ka man lawe alo ti tlat si a yan swang po chuan ati tur te chu a han ti a zan ni thleng po chuan tho chuak lawin na chu a thoka a zo chuan a hnua tu vera chuan thlaenga wa ena a jui ron lang thuta a ruma chuan lo luta ibuai ti sia kalo ngak char char che alom he I pangpar tur kalak po avai vek to ti in a pe a ma se apawar mang chuan pangpar te chu ati thale vek ei tur chu doi chuak le in na I thok na cha si a hei ei tur te ei chau ro I chaw ma yanga sin te chu ti in a shila an bula dokana chuan a chia hlo ten in ne na thil tur an ti ho kha doi chuakin I puina kamamu ani ti in eng hingi ka thlanang ati a yan shwa ngai dan chu ani lo hle I boy na chu nangman chin fel tum ro alo ti zeka pon lama no chuakin minlo muto swang che ati a jui po chuan awma se han lo lo le chu atum shan to bik lem lawa yan ki po chu Purple Palace a chuan lo omin thil hi alo song me ka a bengor hle a uron lu chuan Primal Spirit le Queengi hne na chuan unaw nu fengin in pasala nei to na heta ngin lo ti ati chuan anni la chuan ani nei na chu a thalom Demon Emperor Khan a ombolai Khan a thei to pin songa Blossom hunte atana siam saka kan una pa anglo tak hian ti in yan ki chu an ti chan hle a ma se ani ro chuan engma ngai thalo chuan a thil zon chu a ma a dakumina chuan lo zong ngar ngara thok le khata ka muta ti in ron out chuaka a thil zon engwanga fengin le a jui te in ne na bo sai tumngi anni ti chu a sheta a Divine Light Devil ti chu an tum wanga ni ti chu a sheta bok fengin po chu anin nei na lo om tura a thil hak tur te chu an lo mu vela an kal san nu chuan ama chuan ama a human realm ma gojin ne na anin nei na lem lai te chu angai to chuaka yan ki po lo thlengin in nei in tum chan kha ka sheto ti in fengin hne na chuan engwanga keima ni lawa a jui chu nei tum nge ani te le ama anei ni chuan anin nei na hi alemani ti an sha thuna po divine punishment chu keiman ka dong thei alom alo ti a fengin ro chuan an plena chuan lawin ro lo tura ti in han kal son chu atuma yan ki chuan lo ti dingin phor betin Purple Palace lama chuan a shwai phei ta da ya an kal konga po chuan fengin chuan min chwa ro ti in a chha hlo pa po chuan lo mu a master ngei po chuan ma se ani la chuan adan theilo thu te le anin kar chu an manin an ching fel thei em mang ti in anui san vel mai maya Purple Palace a chuan fengin chu ngatin yan ki chuan a thil lo ti mek matrix pakhat devil energy chui thei chu a mu a
chumi an man theinan chuan hun rei lo te alama mo thu le in nei na chu an man kher angai lawang ti in alo shila ma se fengin chu lo lu lul ve tlatin nangin ti dan dangi sha a chu tyang bokin kaipon ti du dang ka nei lom chu wangin lawin ro to su alo ti ve boka akal son tangal dai yan ki po chuan en liam le tange nge a jui chuan anu te inar ko randa na khalo to in alo in ngai to me ka yan ki churun langin su hi aron kenga a jui ne na chuan kalaka hne na changin fengin nu puya inei do na alom nan zu min han in puile ta che atia an pe a chut na oma chuan thu in zu te chu an thli chhuaka a jui po chuan zom ve in an in du na fengin chu hlim taka da tur te na shila a jui po chuan lo lungai su ti in zu chuan in dun ngek maya a rei tel tela a jui chu a rui tel tela yan ki chu a rui ve lem lo a jui hne na chuan a hma a athil lo ti to te wang khan ngai dam te adila ma se ani chuan ama zok chuan ngai dam di la ngai zok thu le da je mountain kha keima wanga chhia ania ti in chhir ve hle a yan ki chuan a jui a rui tok ta tia chuan thil te zot kwalin anin nei chan pakhat chu Purple Moon Mountain omna bauta kha zon chu an tum wanga ni ti chu aron soi chhuak ta nge nge a chutia andu a shat nu chuan akal san ta bok Heavenly Palace muna chuan in nei na chu an lo ba saya an lo chei vel me ka fu chen po kha na pawar te mang chuan Purple Moon Mountain omna tur chu alo chui ve mek bok yan shrang te chu in nei na mang turin an kal ko nga chuan thil enge mo hi an tonga chu an ba zuya mun pakhata hian an klena mi pakhat lo thi reng hi an va mu a yan shrang chuan devil energy omani ti a sha chuan enge modik lo omani ti chu a shewata ma se an ma ni chu mi swal ho chuan an lo be nga la an tam bik em wang chuan an hne vak lawa lin mo Heavenly Palace thleng chu tu man lo be du lovin an kal san veka ani la chuan enga ma angai si lawa chuti lain hwa shu chuan apa chuwa mu in nei na chana ni chep thu le an kala anin lan watani lo chuan rin hel an ni yang ti a hlau thu te chu a shila apa chuan yan swang te an ti boi thu te chu lo soin waw mau thil lo ti vek hi alo ni a chu wang chuan an lam chang ta chan chin lo shil tur chu alo nga angai thu chu a soya wa shu chuan ani chuan nangma cover nan keitel kalo vakal masa ange ati a in nei na hmuna chuan master po khalo thlengin zana an lo lan tir sap sapa ani chuan an utong ailanin hun hlim om takan man vek theinan du sakna a hlan ngal bok chumi hnu chuan Phoenix Emperor aron thleng do ne ti an lo sha tira dar chu an vori a fengin churon thlengin korsen moi deuh in nei kor chu aron ha a mi te chuan chibayan lo buk loma lin mo chuan a jui laron kal lo ti a shat wang chuan a ril ru chu alo ha deuh chan to a jui po chu a zu in na hmuna khan alo la cha thla hi ani a an vakai tho chu alo thin rim hle man mo deuh chuan a kal nga la in nei na hmuna la an lo ngak chap si ani la alo thleng thei lo chu an ril ru po anuam lo tlang ta hle a a jui chuan divilin ati boi pakhathi awa mu a wachan puin chu pa chuan an lal fanu yan swang chu chan pui sham turin alo nge na khonge om ti in alo zot wat in nei na hmuna chuan pui te po an lo phun chan to a Demon Clan how an ngai theilo na kala yin chutia Demon Emperor ani nei na atlai chu an lo phun na sa to hle a chutakara Demon Emperor chu aria wanga a tho theilo thu le an kai tho arun kal chu alo la thleng lo ani ti chu an ron shela fengin chuan yan swang pu alo la thleng lowa engthil nge thleng hi ti in ngai to hle maya chuti lai tak chuan yan ki te chu ron len lanin ama chuan Demon Emperor chu a shai roi thu te ron soin fengin bula chuan han kalin ama chu nei sok turin le aman apui tur thu chu a soi li a wa shu lawin rolin chutia mopa tur ber lo kal tak lawa chuan in nei na chu chhul mai tur chuan alo rona ma se yan ki chuan angai lo thu le fengin chu aman adu thu le an Demon Emperor chu ama nge in buma a shai roi thu te chu soi non le in keiman voina hian Phoenix Emperor hi kana yang ti in a puanga yan swang la chu devil ho chuan an lo soi sa me ka ma se a jui chu arun thlenga an vai chuan arun beya a hne ta vek yan swang chuan chutia apui chu alo en vong vonga
ma se har chuak thuta in siam tha in a in la sang vata a jui chuan I tha em alo ti vat hei nangma wangin in neina katlai don ani hi a ti ngal thora yan swang chu kawathla masa ang che tia khoya tum chu alo to son le vata angai lo keimain ka kal thei imi puina kha kalom to ke karu seng hau lawang che ti in kalwa tur chuan alo ti ve boka akal ta ngal yan ki po chuan a kor chu in nei kor lo thlakin mi te chuan makan lo ti hle a chutia aron kala Phoenix Emperor nen in nei na aron nei tur chu mi zong zong ma a chuan anin nei na a thil pe ka tan fengin chu Purple Palace nei tu ni na to ken chu a pe a ani po chuan lo la in mi pui hau po chu an lo lom hlom hle a in ku sui chuan malam panin in nei na chu an mang ta a yan ki chuan in nei na thur te chu chamin fengin hi kadam chung zongin ka veng hi manga thi nu pia lam thleng po in akianga ka omang alo ti a jui po chu ron thlengin in nei na an lo mang mek chu an pe atang chuan a thlir ta ringota